Saktiang misang pasal tha thang lura bungli na ziak tu jesi patsuau selku nga chuan poi ho an ni mai lovang mo le an ni hirol rala che tan hrat zeka kan ram chunga an lo rol reng te poni mana alo ti chura dar ku nga chuan rang zet hian ke po chu karin dan ani me cher han puila an nu I chui chin te reng ang umiang a han ti ta ka chuan mauro an muang ang te chula khom zung zungin karlova me cher an chikai zui ta thuai mai renga me cher eng hnuaya chuan vau hrul vel chu an han bi kwal thuaka pasal thangang chu le reipo in zong buai lovin ral ho sul nu chu an mu fu ta thuaya ton vela chuan an nu atang hi chuan mi som bor vel an ni mela ranglu ta po an man tel ve ani nge yang a han ti chura dar ku nga chuan poi ho an ni don hi yum zui ngal teng u kan van nei phe chuan kan la le khal man mai thesin atia an han in mel wang nuwa poi ho zui chu an rem ti tlang ta nge a dar ku nga ta chuan poi ho chu le khal man nge tumin an tlan ngara ma se ngun linga te po kha mi a an ni bik lova midang in an ron zui ringa a ui zon ang vutakal an ni awang le kong la ka po chol khomuang hlek lova an ram lampan tawang wang an ni awangin dar ku nga te po chuan an tum angin an le khalman talova beidongin an kholama an kirle tangot maya chuta chin chu tu ma in sang lu ta chan chin an hre zui le talova pualenga thangta ang wangin are zui ta ani dar ku ngaril ru chu anange mai ti theila anei big der silo ama apoi ramarol rala han tho chua mai te atum le thu thina ma se apa in rem ti saklo mai baka poi ramamani chawa han rol zong mani lu zuar ani don shim maya anu pui fanau te din muntur ngai tuin dar ku ngatan po thil a thak tak ani renga chu baka ranglu ta chu a han chan chuak thei kherang em tila a hriat lo khau silo ama zok po chu poi ho chuan an lo man ve theya an ram lama kir le tur om lovin an lo that dai thei boka chu tiang chu lo ni ta se a chung te din mun chiat tur zia chu ngai tu ngam po ani lo ve tuna chuan pol tlak tha an mang zova vasan lakin anang chole tran der towa ranglu ta chan chin point mi hriat le soi a hlo to me ulova mitin mai chu mani buai nan buai hlom hle a lian kunga tanu fa kho har nem tu an in leng te po an tria vai zo to sarpui khuwa chu tun ma ang khan an ral muang zo talova nu naw lampo enge mo hleka chuk chu ben thel ang main an phok ru zel to mai sarpui khopa le tlangwal te chu lo wa turin an riak lut ta hloma rala tri dewa an hria ta wangero chuan tlangwal zong rialu chu lalin arem tilova khomun ngak turin engemo za chu an om nge a lova ta riak lut te point silai ba ka hriam hreidang an pai pon lut nualani an rialu tu ka tangin ha po hre chang lo le thanem ngai tak main lo po chu an wat zui sau renga chutia thlamuang takan om lai chuan tlai khat chu ma deuh hlekin an banga ria buk lampanin an in zui ho di a bukan thlen chho ma hretin an lo wana mual lama chuan silai apuak ta thuai mai le chutia silai ri an han hriat tak thuta chuan an phok hra maya ton vela chuan tunge ramwak kan omem ni a han tia tlangwal pakhat chuan ruma kha sa dal thang en turin akal tak khamole ma se silaya kenom po ka hre haulo mai alo tia chu tlangwal thu soya wang chuan an ding ngal thapa an ngai po a thalo rungal kher mai ton vela bok chuan kan zinga tunge silai kengaram chuak om cheu tina han zot kual le zeta ma se tu mai nan chan tak si lova chuan ama bok chuan silai ri kan hria kan zinga tu maram wa kan om bok silo ngai han ti that ngot na chi po ni lo fe tlangwal som rual khan min ron zui ula midang zong kha chu buk lama lo han chho ro kan chin ngai changin in lo om don nia
ahan ti chun zom le ngal zata ti chuan silai ri an hriat na lampan chuan an tlan thale ta nga la silai ri na lai nia an hriat po chu an zuk thleng thathuaya chutan thil mu zet te ro chuan an thin ati urin soituran van nge mai an khotlang wal nun ngil le tlom ngai ber mai than ru ma chu lubungin alo le reng maya sarpui tlang wal te thin rim dan chu soi hian asiak lo hial zo ka nge ti tur khopin tu ma tong zai chat thei po om lovin an thian pa ruang chu an thlir tlok ringota ton vela chu an ru ma that tu te kalna lam tur om chu an zong nga la reivak lova chuan ral ho chu tui tunga lampanin an kalti a hre thei ta ton vela chuan ro han rel zungin tlangwal pakhat chu buk lama an thian te pun turin atir ngal thuaya than ruma ruang lo ompui tura tlangwal pahnih an hnu chia le zet nuwa an hmel ma te chu an zui ve ta nga la ral ho chu man mo bak lenga tlan chia an ni awangin an hnu chui zui a har lo hle a tui tu ngo thlenga an chui hnu in an hnu dom lai chu an chip zol khoram walchin lam chu atin zon tatlat mai le makan tingang maya an mahruai tu pa ber ton vela chuan chip zol ho an ni thei don am ni kamu mang chu ni em si lo mo a han ti chuak phong maya ton vela kai zaveng tu thang lu ra chuan chip zol khuwa kan thlen huna engki ma chiang ang chu mole kan kho ni in kara hem thlak tum an ompo ani mai the sin alo ti ve thunga ton vela po chuan han bu ngut pa in thanglur isoi po chu thil ni thei takani e eng po ni sela an hnu hi i chui zel phot mai te angu kan thian te point min ron po thuai ta ve ang a han ti chara ti chuan an hnu dom lai chu an chui zui le ta zela an hnu chui lai chu an chip zol khoram chin lam chu apan ding ngar maya ton vela ril ru a chun zona tam tak aron lun nga la ruma that tu te hi chip zol khomi an ni angem lo ni ta se eng wangaron that ringot nge an ni ang ril ru apuai kher mai amai ro chu thanglu ra soyang khan an mel ma ten bum an tum na po ani ve thei thova thilom zia hrechiang tura chip zol khuwa an lu shimero angai mel ta hle mai zanria po bar lo vakal an nia hnu mana kong sa fai lo le kham cheng chetak takakal mai an nia wangin an chaw sot hle maya classic lai ti taka abo ruak la chu avot vin tu maya vot via ve ti lo chuan an kal na sat wang ni mo an than hu hluam to me cher eng hnuai a chuan ngoi rengin an in zui thliaya an chaw deuh hlek ta ka chuan ton vela chuan chol a han rota chutian chol lai chuan sel ku nga hovin tlangwal engemaw zatin an ron po hlol maya thilom zia an han hriat vele zanria bar ngal sokin an ron zui ve ngal hialo ni oma an choi tur te thlengin an ron fun sak diam mai le ngal ton vela te ho chuan ngoi rengin chafun chuan theta an bar miela an zanria bar kham vai bel zuk pa an thut thap lai chuan valu pa sel ku nga chuan ton vela chu thil om zia te an zot thale nu noa ton vela chuan ruma that tu te chu chip zol ho an ni arin lo thu le zol pui khomi te an ni arin hel thu te chu a han hril zunga sel ku nga chuan eng po chu lo ni sela kan lal thu po mu masalova hetia kan che chungot zongin lalle upa te ngai dan ani lo na chen po om thei ani a tin kan mel ma ten eng ang ruam man na nge an nei ti la kan hre hek lo ral han be tur em zongin kan in ring lo deuh chu ani hi mo mi som vel hruain ruma that tu te hi lo zui tamai ula keini ero chuan ruma ruang zon ho pa in lal hna chanchin kan lo thlen ve thunga nge a han ti chara ton vela po chuan an valu pathu soi chu ni viau hian a hria silai la chu fungthum chau an hol chu kan isia an mel ma te chu ruam man na fel tak ne na ron cha chuak po an ni theya phim khurlo taka an bo ngal buan zongin ache fu lo zo ka po an tang thei tlatani an valu pa hne na chuan usel kung isoyang chu ni ro se kan lal hne na po thilom zia min lo hril sak mai aniang chu kolam po lo phim khur da ula atha ange
ahan tia sel ku nga te ho an kir nuwa ton vela po tlangwal som za truain an mel ma te nu chu an chui zui le tanga ngata leilunga lang ruai to ti in chip zol khokot chu an in chui thleng ta lol maya chutan thil mu masak ber chu engdang nilovin an thian pa than ru malu thingzara lo in khai then no chu ani tu ma tong zai chat thei anom lova than ru malu in khai chungoi rengin an thlir tloka an makti pialama an ril ru ana an thil mu chu oi harsa an ti in an mu mang ni jok se an tiril ru theu nge yang le ma se an mu mang zong ani hau silo ton vela chuan muang ban cher chor hian unau kan in dowang mo chip zol khomi te hian engwanga than ru ma hi ron than nge an ni a chan kan hrengai turani a han tia a mel han en mai point aril runat zia chu hai rualani om lo fe nie chip zol khuate ne na in do chu thi ai po in a hre zok nge inarin om sia tuna chuan khuwa po avar chiang hle to a ton vela chuan thanglu ran en hian khuwa kan han lu tanga thilom zia hriat masak kan han tun photange midang zong in kot chua hian min lo hak don ania atia chutia jing kar achar pui pasal tha ton vela le anunga tlangwal lian thel thol Waisen mailboxi in khuwa an han wang tan chota chu jing nilum hnung puwa kalo thu chip zol kho pathen khat te chuan munom ti mel zat hian an lo thlir vunga ton vela te la chuan an mani lo thlir tu te chu mu om po alang lovin lal in lampan chuan an pen chho moka chutia lal in lampana an pen chho mok lai chuan chip zol kho pasal tha thangvunga jing leng tur nen lal in thlen ma loka chuan an in tok ta chota thangvunga chuan makti om fe hian khai charpui pasal tha te la zuk ni reng chewa engtizi atun ang hun na khuwa ron kai tamai nge mo inni chule oi haya om ta em ni ti ina hanzot ngal chota ton vela chuan kholaya han soi chu mai chi po ni lo ve idu le lal in lama min ron zui ve tamai che ti na lo changa ma ding pasal thamel thu tak zet mai le amit menga thin urna lo lang chu thangvunga po in alo hu mai bi khau lova eng thil thalo emo tak a thleng ani ringin ton vela te chulal in lama chuan azui chho ve ta ngala ton vela te hovin lal in an han lu chuan lal phunga jing tho hlim chu lu ka tlang sanga khuwa chuanin alo hoilur lura alal in lampana char pui pasal tha ton vela le thangvunga te ron in zui chho a han mu chuan makati hle ti a mel om dana tang chuan alang reng maya avai bel han chuan kai pa in eheu ton vela te la zuk ni reng chewa eng thil nga ni ta jing thanga pasal tha me vin ka khuwa ron kai ta cheu chu apoi mo viawani ang chu mo ron lu thuai to alo ti moka ton vela te chulal in chunga chuan an in zui lu ta thut mun ten rem fel nu in ton vela chuan lalpa thilom dan chu hetiang deuh hian ni nimin tlaya kan lo wat zo ria buk lampana kan kir le mek lain silai ri kan thut maya kan ngai thalovin kan zuk chian nak chuan kan zinga tlangwal pakhat than ru ma chulu bungin kan zuk muta maya ti chuan ke ni lampoi na rangin than ru ma that tu ta chu kan ron zui ve ngala ma se kan rin lo deuh main kan nudom lai chuan i khuwa hi aron tin zon tatlat maya than ru ma that tu te hi riat chua an phu tok sem na pe nge kan du awangin kan ron zui ta zela in khokot chua kan ron thlenga kan hlau ang nge in than ru malu chu kot chua chuan kan ron muta ni tin thil om zia chu akipa ko in a han soita veka lalin chung chu theme ang main are ngal maka ton vela thu soi chuan aril ru ati buai hle ti hriat tak main lal phunga chuan avai bel chu apak sek maya chuta thangvunga hne na chuan vomaya pa kan pasal tha te thu soi chu adik reng emo tlangwal then khat ruin zuk fia ta cheu thuti kaloni tak zongin ngoi bo pui mai chi po ni lo chu in kalpain tlang a pa kha han ko ngal to a han ti chura thangvunga po chu engma soi lovin a chuak zui ngal thura thangvunga chu anu in lalphunga chu an thil om zia chu chik takin a han zot non le ngata
ton vela point thil om zia chu angai te in a han soi thalea lalphunga chuan bu ngat pa in ka khuale tuite zinga hetiang thil ti du emo lo in nam noi ve an omani ngat zongin kadim hau lovang le tu te nemo ka u ne na kan in kara hem thak tum te po an ang don alom le a han ti chuan ton vela po chuan lalpa ke point chu karin dan ve tho ani e kan khon hi in kara hem thak tum an om po ni mana he thil hungun taka kan ngai tua poi khoi tu te hi kan riat suangei anga yani alo ti ve boka chutian in biak lai chuan tlang au pa po aron lut ve chia lalphunga chuan rang tak mai hian tlang au pa kau pa te han ko khom thuai to thu poi mo tak mai ngai tua ho tur kan nei e alo ti thuaya tlang au pa po chu mong hung man lovin a chuak zui le ngal maya reilo te hnuwa chuan mual kil upa te chulal ina chuan anron lut ta sapa lalnu chuan lo chiau au pa in tuibur al hi alo the pa ngal zela nakina chuan lalphunga chuan o a han thian ruk tlang au pa nen a bok chuan tlang au pa kan kim to chuan nang zam tha zu kha han sem zui le ngal mai ta che ipu te hi kan tang aro lutuk do ne a han ti chura tlang au pa po chu a phezui le ngal vata upamin siam hle a chuan lalpa eng ronge kan rel don ni le heila kan char pui pasal tha te zuk ni reng chuan eng ti zai zia in mel kan han mu te tak lol chuni a han ti bova lalphunga chuan ani take hetia kan hanin ko khom tak rum na chan hi eng dang ni lovin tu te ne mo char pui khomi te lo vat lai chu rol ralin an lo be ni oma mi pakhat thatin alu an lak sak nge a ti chuan heng char pui pasal tha te hian poi khoi tu te chu ron zui ngalin tual that tu te hian ka khuwa an ron kai nge ni a rin thei turin an mi thalu chu kan kot chua an lo tar pe kan ni oma tuna hian chu thil chu fin fia turin thangvunga te katir to chanchin kan hre thuai tur anga ila ka khuale tuite zinga ke mi do zong emo ka une na kanin kara hem thak tumte an omle omlo kan shemielem ka khuale tuite zinga mel malam lo thurual pui kan omani ngat zongin tuma kadim don hlek lovania tin thil om zia te chu a han soi nga la upamin siam hle chuan chu zong ngai tha mai chi po ni lo chu tlema char pui khuwa te nen kan tual thua chelo chau le ngal poi khoi tu ta riat chuaran chu a tha khom mai ti paina vai bel chu apak khutu tula nakina chuan thangvunga khalal ina chuan a ron luta lalphunga chuan chanchin alo zon ngal thuaya thangvunga chuan lalpa kan unau te thu soi hedike milu chu lo in khai rengalo mole kan han chui zui dewa zol pui kholam pana ankal na hnu niom takpo kan mu nge sin a han tia lalphunga chuan a zuno dom lai chu han tho khat piep pa in karindan chiani e kan unau in kara hem thak an tumaningat maya tlema an hlotling thel nge ni himo kan pasal tha teril ru alo fim hlau mai po chuti ni lo pheisela chuan unau kan in do pha hial thei ta veang a han tia ton vela chuan lalpa zol pui kholam panin kan cha chuak zui le ngal mayang chu kalo ti dewa tum lo dewin kan ron ti buai chawania min hre thiam aniang chu a han ti dapa thangvunga khan rang fashan mai hian lalpa he thila hian kan bang thei bik lovang kanin rol ve na turchin om tlatin ka ria zol pui lamin kan kutarul ko zen an tum wang hrim po hian kan cha chuak ve ngai turani alo ti thuaya lalphunga po chuan ka ngai dan chiani e an che dana hian kalom hau lo mai zol pui khua so varam vek lo ka du hial mai ka ti kau pa teu engei ngai ve dan ni hlom le a han ti chura upara la ya chuan lalpa vasan lak po kan la zo lo ania tuna rum chuan chet kan la thei do nem niang ral rum tur me zongin in buat saina kan nei thatok boxi lofa no sarum taka kan va chet buan mai zongin avatu in e ka che ti zong kan nei zo da nge kan pasal tha te hian thil om zia chiang taka riat vatum ma sapot se poi khoi tu te hi zol pui khomi te an lo ni tak takani ta kale
chapchar olen huna asiruk la in chet lata chawila athajok longmo alo ti ve chura lalphunga po chuna upathu soi chu apom zong tak mai alo nia othian khur chungin uparala ya soi kha karil rem zong takani kan unaw in kara hem thak tum tu te hi ka hrechu ngai turani a han ti zeta chuta ton vela te na chun pasal tha zol pui khola ma chun vakal ta ula poi khoi tu te hi tu te nge an ni chiang takashiat in vatum don nia a thei ram chun hriam chelek lo ula thilom zia in vashiat chian chuan atok ri mai a han ti chun zom le ngala ti chuan thangvunga te chu lal in atang chuan an in zui chuaka thangvunga chuan zan khua ron kalin ni mela in chavin in ril te po atram viu ta veang ti teu kanin lama chukila tuk chuan izuk bar ma sapot tengu a han ti chuan ton vela te po chuan nial lem lovin an zui thlave ngal mai boka thangvunga te na tuk chuan anei kham nu chuan zol pui kholam panin an suak zui le ngala ko chuan mani lo ngak tu an thian te choi tur thlengin an fun sak ngal diama muang changin ko chualam pan chuan an in zui thata heti lai hian mong si lui ka ma ve thungero chuan zol pui kho pasal tha ai chinga le lian nga ka te u naw chuan ria buk an lo sual ve meka zol pui kho pasal tha ten an nu an ron tom zui zelani ti she hau lovin an chet vel dan te chu soin thamuang om faran hian an nui le hak thina ai chinga chuan kan ruam man na nga thil akal fuani lau zongin lalphunga te u naw chu an in do nge yang le an in do em lo ani po in an in ring hlel ton hle to anga an u naw in kar bo ruak mai ba ka an khoni in kar bo ruak thlengin a chiat pha nge yang sailum pakhatin sawa pani kan per thla ani hote ti paina han nui vura lian nga ka chuan kan lal hian do la khi angam tak lo emo ka tiril ru hial to mai mani aya khote zok han hlautlat mai chu o a han tia ai chinga chuan ngoite kan lal hian pui tham deuh taka chet lak atum ni in ka ria tuna hian chak poilal han beturin upasuaka atir ni om takani alo ti thuaya lian nga ka chuan kapa poina soithoi takasin ma se poi hotel lo poin char pui khuwa te chu kan ngam tho sia a han ti chuan anaw thangru ma chuan chip zol khuwa te na beitel ngal lo aril ruk dewan yang chumole an unawan tran rual tlat zongin keni ringot tan chuan hupur om tham ve de mayan nia alo ti ve khava an ngoi zui tawang wang hloma zana lo re tabok nen mutzai an rel zui ta thuaya ai chinga te chu ma taka thovin tuk chuan ten buat saifel nu in lian nga ka chuan kan chung ta kianga khan ram chuak turangin kan lo in soi to lak lo sia zan khat na chu kan la riak le don em nia bu fai ni se kan langa tok tho boka kudro ka hongot ai chuan rin hlel po kan kai lo zokin karinge a han tia ai chinga po chuan a tha khopang chu mole silai mu la kan langa kudro ka kan ho zongin kan chung te takpo an lo hril hailu tukange alo ti ve boka ti chuan tuk chuan an han bar soka an choi kham chu vai bel zu in an han thumuang mar le ria ai chinga bok chuan thangru ma hi anaw pang berani boka buk lo ngak sela a thange a han tia thangru ma po chuan nie ka unen khan vawak chuak to satui hang ho po chak ome alo ti ve mai boka ti chuan ai chinga le lian nga ka te chu silai nen anin pu chuak ta thuaya fere san hun vel lai ani ta thangru ma po chu an ria bu kianga luite a chuan chak ai le chengkol ilo faran khor tumin a chuak phe naka a u te chu han hlotling hlau se atiril rukher mai ton vela te po man mo takakal an ni poka naurual zanria chum hun om vela chuan zol pui khoram walchin chu an in chhir pole man reng toa chutian mel materam walchin an han dailu ta ka chuan ama zong ain an in ring zual sava engthil po tok theyan ni ti in ria in an silai ken te chu atul thu ta mang mai thei turin an hum nget so sava muang chang le phim khur taka kal zelin
mong si lui po chu an hnai sot hle to dum der wang chen vel an kal le nu chuan lui po chu an po ta hlol maya lui tui vot rai mai chu in pa in an han in sil than dai vela chumi nu a lui kama chuan thu in vai bel zu in an han thu than dai le te te a chutia lung muang ang reng takan thut sol lai chuan thang ruma kha aron lang hlong maya ton vela te tan la han big bo na hun om heksu anin mel takal maya thang ruma chuan char pui pasal tha ton vela chu alo la thei hil hau lo maya tin an huron dom zui an ni ti po a hai heklo aril ru chu buai ta hle mai han tlan chengot don se a mel ma te chuan silain an kap du mai emokha ani om sia che dan turangai tu aru rau rawa ma se chuti lai tak chuan ton vela khan aril ru chu hriani om takin han tum chin lamole ka silai hi aka adikemo en chin ka du riu mai alo tia a silai chuan thang ruma chu a han tin fiam vela akap tak tak done moti in thang ruma la chuan alo hlau ngang maya mang ang tak chung hian min kap su khongain min nun lul ro ati ta chul maya thang vunga khan ithi le tam chu nang ma thu thu ani e kan zona che thata ka min chan chuan engtin ma kan tilo fang che amai ro chu lululi chu vai ro chuan heta hian kan thatang sia ilu po kha kan la ngalang alo ti rum ala thang ruma chuan indu du min zot ro ka hriat ang chu ka hril vekang cheu alo ti sok soka ton vela chuan ani le kan thian pa that tu khanang mani in niam khoyang e I thian dang tenom ti ina han zota thang ruma chuan o ke mani kan ni e akap tu tak kha chu ai chinga nia engkim kha amarem ruat vekani nge nge a ke chuan an hnung ka zui mai ani ati khur der dera ton vela bok chuan mieng zan nge ni tuna khoyang e thian tenom ti ina han zot non le a thang ruma chuan pathum chau kan nia tuna chuan saka tur zong in an chuak riani atia thang vunga chuan ani he thil hi in lalina hriat pui chawem tin alo zot vele ngal zata thang ruma chuan o engkim min hriat pui vekani achan chejok din huna kan din hnu kha chuan kan lal chu alung oi theilova rol rala che turin min tirani e atia thudik tak zo ke ro zol pui kholal thang hu ta hian engma a hriat pui der silo thang ruma hian an sahim na turin dot aphua chop mai mai zok ani reng sia tuna chuan thilom zia po an hre chiang tapoka ton vela chuan a thian te kianga chuan kan hriat du ber kan hre tapoka kolam panin kan kirle mai donem niang ti ina han rona thang vunga po chuan kan lal khan hriam chelek lo turin min cha boka kan hriat du ber kan hre tapok nen kirle mai a tha ka ti e alo ti ve thuaya midang te po chuan kirle mai chu an lo hnial lem bik lova chu ta zong ton vela chuan thang ruma hne na chuan kalo tiam to che angin inun na chu kan zua sakang che amai ro chu I thian te kianga eng mai soi tur ani lovang tin tun hnuwa chuan kan lam hoin hriam chelek to lo la anule omani zongin tunang mai mai hi chuan kan chua zalian to don hau lo che ania a han tia khothim tak tak ma chu chu in an ron kalna lama bok chuan an let le tawang wanga thang ruma po chu ril runuam lo tak chungin an buk lam pan chuan a chole ta nak naka buka han thlenga awan ne siamin a u te chu an la ron holo hlau maya ngoi rengin zanria tur a buai pui zui ngal mol mola chuti lai tak chuan an buk chaklama silai aron puak ridura ahnu loka hlado chamri a hrezui ngal zat boka thang ruma chu anui ru vur vura zanin tlai chu satui hang kan hom ngai done tiril ru rau chungin atum bu thuk thol chu buk thang lama a thlo thlatavon vona ai chinga khan zukla aloka phlau mai helo nia atlai in sajuk sa chu an buai pui zui tamol mola khuwa thim meu chuan sa po an chan zo to in bu ko ta chuan an rep nuk maya war el ewa zanri ei zui ngalin an zanri ei kham chu ir uk chungin bu ko ta chuan an thungoi hle hloma
ton vela te kir le ta khan lal phunga kianga chuan thil om zia engkim mai chu chip chiar takin an rila lal phunga chu thin ur kher maya avai bel don se rirap rap chung hian chu kan thang wa haya chuan achak lo zo ka tran chu alana hle mai mo ka u ne na khan han soita ula chapchar ol le na lo thang hu ta khuang nge so kan varun don nia a han ti mara ton vela te chu chip zol khua azan khat an chol ha dam nu in atuk jing khowar rualin an kholam pan chuan an chuak zui le nga la an lal ne na chun thil om zia engkim shilin lal phunga thu cha te po an shil ngal veka lalwan nuai thanga chuan kan thange ka chuan avadu che sot ve mole kan au so yang chu ni ro se atik muta ama bok chuan tuna chuan tu maram wa ka oi to lovang zol puilam hian rol ral po in minron pele du mai na nia karin ni arual dialin lo po in wa tanga tuma inin tha tham tura ni lovang zanin atangin ral veng po in da ngal ula a tha ange a han ti zui le chara an lal thu angin chumi zana tang chuan ral veng anin da ngala tin lo wa taram ria thei ani tak si lo wa chuan langin an fea zing ma taka chuakin tlaini tlang ma in kholama an kir le dial zela an fim khurin anin ral ring em renga pasal tha te chuan silai nen dai an vel de renga nu naw lampo an ral chit pha viu mai zol pui kholama ve thunga ro chuan lal thang hutale a pasal tha te chuan ral an lo rel ve muk thunga pasal tha then khat chuan char pui khua chu valu chua top mai an du la in pasal tha ai chinga ero chuan ngai dan sang dai alo nei ve thunga an lal hne na chuan lalpa ral run tura kan chet chua tak ma in rol ralin vacha chuak ma saila char pui pasal tha te so arukin kan phil ngawanga an pasal tha te ber kan tha thei chuan kan tan po chet lak aul sampha view mai long mo alo ti ve chura lal thang hu ta po chuan thadon view in a ria ma se pasal tha vung to ya chuan lo nial thua in chutia rol rala kan be mai te chuan an lo in ral ring zo vek tonga kan tan po che ta khir pha view zo lovang mo tuna hian kan run tur thu hi an hrelo khau lovanga chapchar ol len lain minnang chho mai dona kut sa zonga pasal tha ten chu bolai takin varun thutila kan che fu zo kin karinge a han ti vele ta ka chuan lal thang hu ta po chuan tha ati vele hle tho maya an han soi ho nak nu chuan vung to ya rem ruat na anga che chu an rem ti tlang ta nge a char pui khorun tur chuan lal thang hu ta chuan a upamin cher ku nga thuron angin fan ai poi ho chu a han soma pasal tha mangula hovin tlangwal zani rual te me an ron thok tharu maya mangula chuan lal thang hu ta hne na chuan arana lo ramkhi le chena tanga ron kal kan nia mani mazo na mi neya kan ti ning chu a han ti deu muta lal thang hu ta po chuan ni te lu le a in salmana piang in nei theyang ralak sumero zat le zatin kanin sem ve thunganga chu in du lo ani ero chuan in thu ani e alo ti ve maka mangula chuan kan lalpa in sal atam theyang berron koi ho ang cheu ti in min cha kan salmana piang kan nei thei don chuan kan lunga oye a han ti le muta a tong kam le che zia reng chuan tu po mai chu achal delin azam lo hle ti a hriat hli a zol pui pasal tha te phei chuan an lo ngei rulek lek mai tuna chuan chapchar ol len po alo her chuak le tareng mai khua han hoila lung ti leng tok chawin thal ro mai alo zam tran le ri rei to a ni pui thereng thang har ma deu te po an ram tran to mu pha ka khoper le kho then om te chap in pho iar ur te chuan chapchar ol len lai ani zia shila ram oi pangper mun trau le rama the tlak lo le tu pa kut ma la tuar ngai lo a tu kala tuk chin ngai reng lo ngodur khum mai kara far truale khau khim % tu mai le
choi moi tura vau be lo par var chuai mai ta chuan enge mo ti zo takhian lungzuk ti leng thei hi lamole ni chuak tang et on hnuaya Peter then khatin Herliana la an pho tanga ni sa hnuaya her otin an herri ruaya an her faisa chu atlatap tapa fongin an doa tuibur an zuri ber boka an bulvela anau pang in koi nokle se phung lo in sik tir tok an oma then khat an lo in selem chai ve rol nen Peter then khat chuan an la her lai chol mevin nau pang ho chu an han hau le ri thin mi panau pang then khat chuan an nu te la sai sa an lo ti dar sak lo le an la sai sa da khom chunga chuan an lo in buan let le tap thina tisu khoisu tireng rengin an nileng vele mai thin zolbuk le ka puilama putar hovin na ngan hlaya samzial po chua ko nga vin an thu hloma vok puidang phiar laglote bu chi thla khuna mantur pai per lo ta mol te po an om nok mai ti khochang soi pa in vaibel an paktal tala akha tokin tuiburan huam reng boka an wanglai chanchin te an soinak naka an nula theiza te chu an in soi tam sia kemoti mai tur hiania an wanglai an huai sen ziale an pasal that ziate sa an ka thei thin ziate le kut sa zon nom thin ziate chu an soi bor hloma char pui kholal in lama po lalwan hnuai thangale a upa te chuan kut hun tur an rela an hlimtlang hlom hlea chapchar kut po a uar thei ang berahman tumin an in buat sai so sava kut sa zong turin char pui pasal tha dar kunga thanglura le valu pa sel kunga te chutlang wal som thum zat ruain sabual ngolam pan chuan zan ngariak bu fainen an chuak tange nge a ton vela le tlangwal dangin khua an lo veng ve thunga nu ho point zu an sa ur sau sava pa ho la dai nai vela sa dal thang ilo faran kamin an man lel ve boka char pui khua an om tirata chumi tumtluk renga kut mang tura an in buat sai na sat chu ala om kher om love heti lai hian zol pui pasal tha te ero an thurual pui poi ho nen chuan char pui khorun turin an lo in buat sai ve mu boka mi chu ti zat zet thok chuak ta chu lotling le tura po in nga in an chua ma hawa tang to reng in tlangwal uang thuang deuh then khat phe chuan du thu an lo sam lok hiala char pui khonula mel thadeuh te chu mana mei anga nei an du thu te chu an thian te kianga fiam thu ti tak deuh rewa soin an nui pui dar renga ti chuan mi zathum aya tam ma chu zol pui khorun turin an thok chuak tamu mupa kar konga zan khatan rian nu atuk chonu thang hervela char pui khoram chung an in chirlu ta khua atanga hlalu tuklo tlema mun birulai deuh sia chuan om mun an khuara an zinga ho tu chan chang deuh ber ai chinga chuan hele tu main kan ti tur chu in hailo wanga kan lam tham tirte soidanin tu na hian char pui kho pasal tha te chu kut sa zongin an chuak fai deuh vekani oma khua tlangwal ti tham an om don lo awangin kan tan po chet a ol sampha hle don ani amai ro chu kan mel ma te hian mani buzola na chuan thi tha tak mevin tran an lo kho ve ngai poin arin oma phim khur hle ang cheu heta hian khua kan ngak thim te anga avar tle kan tuam don nia in chafun te kha ei ula in du le mu hadam ro a han tia ma se tlangwal tlom ngai ho chu an mu du lem lova zan lai vela ni tawang tia chuan ai chinga te ho chu an cha chuak ta sanga ral veng pahni lek lo om chu har salo tak main an han rek luma ti chuan kho chung lama chuan an tle chhota huma zolbuk chuan bitum bertur ani awangin chulama chuan atam zok chu mangula le vung toya te chuan an hruaya ai chinga hovin mi somni velin lal in lam an pan chho ve boka an film khurin thompo an dim thiam ngang mai le char pui khua chu tha eng ral lam to chuan a chun dul ruya
Borua kare in thom hriat tur la aom heklo. Pasal thale tlang valte po zolbuk lama tui takin an muhnar bor toa. An khua churalin an ron lu chil to ani ti reng an hresilo. Mangula te chuan zolbuk chu thom dim takin an pan thema. Bo bela chuan an silai chuan chuang ta thu mai le. Chun zom zel tur.